Hello hello Ebenezer farm atangin chibai buk leh vek a che u. Awle tun tumah chuan thil ho te mai ah ar vitamin kan pek dan kha han ti lang lawk ange vitamin kan pe thin a nitin hi chu chu han ti lang lawk dawn a ni. Umm an vitamin hi hei hi nia zinc zinc chhungah an lang a enge awm zinc suan ei ri a intia ah a inziak nual mai a inziak nual mai hei direction te pawh hemi khat hi burah ah hei bucket chhungah hianin tui nen kan han ti ta a han pawlh ta a gallon hnih tur a nia chu chu Nitin kan pe ta a, hei hi ah min hrilh dan chuanin artui ah nem te artui kawr pan te a keh tam thin a chutiang venna ang deuh chi te a ti a, ah vitamin nana na chu thil dang tam tak pawh a ni thei ang chu an vitamin a ni a hei hi nitin kan pe thin ta a ni. Tih kha a ni a ahh a ho a awlsam khawp mai pek dan tur chu hei hi kan ti hawng anga tah hianin tuiah kan han ti ang a tui gallon hnih nen kan pawlh dawn ta a ni bucket ah hianin chhung a tui gallon hnih nen. Gallon hnih ah chhung zo ta a zinc ka nei tih tah hian a inziah dan chuan tui gallon hnih nena tih tur a ni e tia Chu chu tui gallon helai ka chhinchhiahna hi helai chin hi gallon hi a nia. Eng dawn tawh a ti zawng kha a ni mai tui gallon khai thla ang a. An chawk an chawk rual ang a khan tui kawngah kal mai dawn a khan an tui kawngah kal mai dawn a tun hian tui kawng pangai an tui in pangai in a pangai in a kal ta hei kan ping anga. Hei hianin hi pangata a kal tui kha hetah hianin an ping chuanin tui kha tah hian a kal anga tui pangngai kha tah hian a kal dawn a hetah hian a kal dawn a a kal anga tichuan hei hian a rawn pump dawn a ni tah hian a kalpui anga tah chuan a rawn pump anga helai kal ho kha hetah hetah a han kal anga chuan tui nen khan. A kalpui dawn ta a ni chu chu aw hetah han kal anga ti zawk hian a kal dawn nih chu tihian a kal anga hetah ti hian kal anga tah tui huan kawr pa eh tui an tui in a kal pangaiin kal dawn ta a ni hei hi kan ping anga a rawn a rawn ri tek tek mai ang ekhai veilam chuanin herh theih miah loh veilam tha hi lo chak lo deuh a ni. Umm aw kha ri tak tak mai ri tak tak mai a hei kal chho rei rei mai darkar hnih vel a aw a ni tui gallon hnih hi darkar hnih vel a aw a ah darkar hnih velah a zo a nih chu. Chuanin kal ta a tah an tuiin a kawngah an tui in phahin kha kha vitamin kha an lo in ei ve dawn ta a nih chu hei hi a kawr. Keh hma lutuk ven nan te leh anmahni hrim hrim tan a tha ni ber ang chu pek tur min ti a ka han pe ta a ni. A zia ve khawp chuan ka hria a umm ar hi an dam phah deuh em aw tin a tui keh te hi a zia deuh em aw tih hi ahh a zia deuh viau chuan ka hria a chu chu umm he damdawi ina. An ei vanga ahh thil thleng vel te chu a nih chu. Aw ah an tui kawng kha hei ti hian tah hian a rawn kal thla ta a rawn kal thla ta a hei an tui in kawngah hianin a chuna an vitamin kha an tui kawng hi ah hian a kal dawn ta a ni. A kha an lo in hunah khanin tui in hunah khan an in an in tel ve thin mai dawn a ni chutiang chu a ni a umm hei hi helam line chauh ta a ni a hetah a patui inna hi a hran pahin a awm bawk a laiah chuanin lehlam pangah khianin lehlam pang side ah khian a awm leh ta hei chu chu. Vitamin kha an vitamin kha tiang khan an in dan chu a ni mai e umm tiang kha ni rawh se aw chu chuan chu chu ar hian that phah ve deuh chuan ka hria awle khati zawng kha ni rawh se aw.